den lungramanu ramriak thiltawn mak tak mai chu he thil hi rambuai ma deu kumsang hazakua somruk chhovel bora thil thleng kha nia kan khuwa chuan thon thular tak pakhat ani thrin ani hemi tuma nufa ramriak te hi nu jok hi Saimani hania afapa hi tayani nufa ram hanria top mai chu in lo ti mai theya an pa ber hian an fa pathum na an rin nu loka chuan lian kalna chuan chasual palin alo boral san tua chuwang chuan a thok theom chhun pahni nu ber Saimani le afapa tayate chu rama chuan an riak taringot mai ni hetianga raman ria hun chung hi thani thlathum chung vel lai chu ani ome akalaka hian an homi lo ti na ni lova amai ro chu nufa men ya wangin lo an pom am ve sia forwa tuyan tlak china phe chuan hlote hlei chuan angei ta so komati mai tur hi nia an dua hlu mai box si lelang fe phak reng chuni ma se an riak lu taringot mai kha nia hemi kuma hian ngopui mun thriat ani nangin ruwa tui chuan thlai le himte chu achom hne ma wangin ramriak mitang po anom ve furani hetianga ramriak chung hian ri nai vai deuh te chu achangin anin len po thina chutiang chuan kho chungang main lo lampanga chuan a zau ho te chuan thil ti khom chang te po an nei thina ni ome zan khat chu zan tira tang chuan ruwa chu atla deuh chiap maya Saimani te nufa po chu thlam chunga chuan len chhuwa thei hek lo le an tum ran maya zan ria anei khama tangin thingpui sen te anin zole zek nuwa an han thut wang po chuan han chuana khuwa chu a kongang si lova an du ai ma chuan an mutaring mai ni chhun lampanga chuan na chu an thok chaw ve bok nen an han muta ka chuan karlawa chuan an mu hil ta thuaya chutianga an mut thilai chuan apapa jok taya chu zanlai vel veng vonga chuan amulai chu athang har ta hlol mai engemo moltu nei tatang hiana in ria thomri wa vel chu an ngai changa ma se engma riat mai tak rawa chuan muthil le tum chuan apuan sin te chu an kai phar tha so wa amule ta mai ni amai ro chu amuthil tak ma chuan an thlam thlang lampanga bezam na turata na thinglian ve pa ngai tak anzuwa chunglai vel bora tang chuan thom chu a hreta tlat mai chu thom riat chu thil dang thong vak po ni lova no pang an han trap hliam hi anga ti ber mai heti hun lai te hi chuan tun lai ang ten torch light te solar ti verang te kha han ria lui pui tur kha an om lova aneng nei chun chu mei kha hani maya mei cherla hian a en thui thei si lova chuwang chuan akal nai ngut te ani lo chuan chu thon chu eng siam nge ti chu a hre thei lem lovani amai ro chu a tho chhuwa ka thlam kar vel atang chuan an dak chhuwa ka zamtira khan khuanum lo te reng nen chhum jing te chu aloin the kianga tha chu zandang jong aina lo enga chuta bezamna ta na an thing thak lian ve pa ngai taklam chu an hoi thlaringut maya chuta chuan le thom nuwar ha lian lutuk si lo hi thingzar tlema on deuh laya chuan a ke then nal mai hian a lo thu reng mai ni chu tai chuan a hlau khop maya zuk fia tum po chu a thul le tangut maya a nu dawa chuan an mut na lampanga chuan a phei le ta amuthil ma chuan anu Saimani po chu ran harve le ta chu eng thom nge nia atia ani hi nurorum de mai ani ve rim rima a tho chuaka nam thlak te chu an hong enga chulai bezam na lampanga tang chuan thom chu ala chuak reng mai amai ro chu hetianga thom om reng lai po hian Saimani chuan mu nei ve haulo maya tai po chu mutna lampanga tang chuan aron tho chuak le a anen ve lengil po chuan engma mu chu anei bik le ta chuang lowani hemizana hi chuan anu de uluka thom chu re zui ta ka wangin har san na dang chu an tok zui ta lem lowa atuk jinga chuan ta ya chuan
anu lo thaw chua ve ma a thil mu chung chang te chu a soi sar mai anu chuan I mu sual ni don cho sava te hi hetianga mihring tra danang dewa tra thiam hi anum thina lom hlo tur ani ngai lo ve sero kheri keng lu ta ni lom ni peradot mai ta che a tia a papa chuan sero kher a keng lu ti po chu a hlo lu tuk na lama chuan hriat po a lo hre chang to lo wani ti chuan hun te liama tlai khat chu an hlo tho chu an du tok trep to ni point suk chen vel bak chu kalabak to lo wang tia chuan anu jok pisai mani chuan cha vela mai an le cho me chi chungte chu an la khom sok soka a papa ta ai ro chuan lo chu ala tho chun zom do na anu chuan zan ria tur chu alo han bol lok do na ni nufa anin kalsan nu deuh luka chuan tai chu lo tho chuan ala bung ngar maya anu owang tak mai chuan anu wawa tui an hai tlin lampanga tang chuan aron ko le thin hian a hria tai chuan kanu chu enge mo khunga te zuk ti leo chakai wak chuak te hi alo zuk be sei ni lo mo le atim aya anu ni tura riak chuan anga ya anu ina alo auna lam waw lampanga chuan akal hna ya si an hai tlin na alan theina tang chuan kanu an tia an aw waka voi ni voi thung vel aw nuwa chuan anu ngei mai chuan an thlam lampanga tang chuan aron aw le ta dai mai sia ai ne hera anu han mu chuan makati ngei mai le enge mo thilom zia hi ni te reng ni hatia si lampang chu enjui de wung mai tumala chu mu chu nei ter mai si lo helai si hi aruam vela hian leipui angreng deuin thlai tlema zong an chinga alu lampang phei chu an wat lova apialok ara le lam hi an ri te lo ani vele maya pikara chuan a thutom de anga miron fiam vel ani don ani hi ati maya enga wak ngai chun zom lo chuan anuina thlam lampang atanga ran au na chuan a chhozui vele tamaya ni thlam chu han thlenga anu chuan enga nge si lampang ate mi au wak mai ni atia ani chuan io ang dawin miron awle thina ti na chang maya engma chu an soi chun zom wak lem lo dik tak chuan an lo le chhevela chuan engemo thilpa ngai wak lo chuan a chen chil ve ni ti chu an nufa chuan an ring thiam renga a mai ro chu tianga an ria chil mai lo chuan hop khop thar lo an hlau ve bok sia hlo ena anen du lo hrim ani baka pisai mani hi amma kan soi tuang khan nuro rum ve de mai hi niya hetiang lampang hi chu hlo tum lo bur mi niya chutiang chi chuan afa te po hi om turina du thina azil na ber po ni thina ni taya po hian anu thu chu oya tin apa po kha pa huai sen ve tak mai niya apa dunga thul don ani hi anti ve hat thin kha ani reng boka thlama han thlen nu loka chuan a man ruate chu ada tha silampanga chuan a keber velte silfai turin a chuk thlazui ta ngalani heti hunlai te hi chuan thingtlanga chuan tunla yang ten sabon du huna han man thei turang te kha lom ve hek lo le ling si te chuan an lu ten suwa an bal te po chu ling si mang bok chuan an ti fai le mai thina an vun te po hi tlemin achar de ubi ka mo ti mai tur hi niya thlasik lawa po hian an phu hlip er war mai thina ni tai chu azukin silfai thuaka a chhobe le tamaya thlam han thlen chuan anu chuan ni china khan thlam kom chaka hian iron zai pheiru ru to sia alo ti vele ta thunga ni chu tai la chuan awyom lo e maya hei karon thleng ve chuwalom amain karon let le to reng hlei nem ati ve mo mai box sia anu fan thiltawn chu a sang ve ve ni ma se thilmak tak ni nan hria soiro an soi zui vak lem lo thung ni khuwa te liama lo po chu an pot che chho tan ve don towa alom po an lom khop mai kumdang zong a in ha deuh ma se kumdang ai nan bo kung te chu a tha in a voi anin siam chho tur te po chu a ri deuh zual bikin an hria zuwa in zangai ni ngat zong in tun kum chu phang lopin hop khop chu an thar ve ngei po anin ringani po chhiata po hian
an lo hi azau tham deuh wangin ma taka riak chia to lo ma se lo thlo hi an kal thina nikhat chu an thlam thlang lampang chu an nufa chuan an thlo le ta trau mai thanem ngai taka phawang nisan nuaya lo an thlo trau lai chuan an thlam chunga chuan mihring ningeya an hriat an thawm atang chuan lian tak tur be ve chu anin chai nge anin sual te reng ni ari rum maya an thlam bang te po chu aron pur le deuh dot mai thin an thlam nam thak hi an hon sa vek awangin an ni chu tapchak lampanga chuan anin be ni mai nan hria tai chu rang takin an thlam lampanga chuan a chem kom len chuna tlan chho thuaya chu tianga an thlam chunga han che hok mai chu tu tenge an ni han hria chu adu khop mai anu po chuan aw mun atang chuan lau thong ril ru tak chuan alo en ve reng maya kai trena taya azuang kaya thlam chung an honga anen chuan tuma reng chu mu turanom silo tin thlam a chet loi dana tangkha chuan an bung bel thlam an riavel te chu dar nei noi omani ve te reng ne engma chu alo dar reng lowa chhun cho an fa khama an bung bel an la sil failo an da ho chu adar om chhun chu hani maya anu bula chuan tumanum reng hlei nem katlan chho chung khan ano zuang chuak manani anga atia anu Saimani khan apapa tlan chho chung zong khan alo thlir ngar ani sia chutianga mi an thama tanga an tlan chualai om reng chu lo mu nei boxi lowa an nufa chuan an bang bo dun te sin hemi nuwa hi chuan hetianga thomri wa han riat hi an nei zui ta wak lowa bute an hanin chek zowa nikhat chu Saimani te nufa bok chu lowa chuan thlai vel inrin nia chome tur la turin an feleta an si hai tlin na lampanga chuan an nufa chuan thlaira vel chu an lo mulmula chu ta le si na lampang an wa lo tang chuan thom hi aron ri chen thina achangin mau thingchang deuh taka han khon rik deuh fok ang ri te hi an hrele thina an han thlek ngil thina chu tianga mau kung vel han che om po chu an mu chuang bok si lowa makan tinu fangi mai anu de wa chuan chunglai ro ma tang chuan trat thom hi aron ri chuwa ka ma se mak deuh mai chu khoilama tang aron chuange ti an hre thei hau lowa bula chu aro ru to mai sia mihring chu chungkara chuan tom ningat selang zong nimte han na chor tam lo bok nen lang chiang hne tur ani lain tuma reng chu mun nei lowa chu trat thom chu achangin rum thomang takte hian aron chhun zom le thina chu tiang chuan an thom riat chu a impol deuh nuai mai an nufa chuan an du khop thlai ra le an hna te an lak zo to nuwa chuan thlam lampanga chuan an chho taringot mai ni tai chuan anu bula chuan henglai ram hi engemo om zian ni reng le an mani taka mu turom ngai si lowa an thom chu mai hi kan thre mai sia ati taringot maya chuta chuan Saimani chuan henglai ram te hi chu kan pi le pu te khan ram sang anu ti thina ni ome ari mara po kan la hriat ve ma de to khan henglai vel hi amun hi arem em hi khuata na anlo en to ni ome amai ro chu an ar ken te kha an khuang tak hlik lo wangin ram thiang lo wa an ngai ta ni tin tuna kan khuwa khian khuwa kha an tin tamai bok nen henglai si vel te hi sa hian an tlan thei hle maya chunga sa chang te po chu an sa chan na an thang te tanga soi thak hial te po anom thina ni ome then khat phei chuan chu tianga ti tu chu mu te po an nei thina palian dum deuh ti ringot ten an soi mai thin palian ram hoi dum ram ti te poin an lo soi to thina lom atia taya po chuan amakati ve ngi mai chung hoi ho chuan tun thleng hian an no la chen chin ani don chu ati ve tangut mai ani hetianga Saimani te nufa Thiltawnte hi tun nu khuaraya thon thuang dewa kan hriat ve le ten nia an mani hi han zole le turanom to lo ve wangin mi ten an soi ka hriat angang te karon rem khom mai ani e rem moya le doki mate thian don zan lengina
an mi mu bo dan mak tak an soi hi tun rum chu kan soi chuak ve le te ang min hril tu remoi tong kamang hian kan tha mai ange he thil hi kan rol thar chua chho tan tir kum som panga som parvel bor kan ni chowa kan thiltawn kha ni ya heti lai hian zana hian thian ho ina hian khoi mu bera hian in mu khom na tur hi school ban ve le a hian kan ro man lok thina hemi kuma hian pol ru ka zir kumania lekha hi kathiam thei wak lo ne ke ai no pangzinga hian katol fut fut reng mai ani chutiang chuan zantina kan ti thin danang chuan hemi zana po hian kan thian te na chuan kan leng lea tmm phei zong kan nei lova tv te kanen vel mai maya hemi kum hi kum sang hi pariat vel bor kha ni ta in ka shia kanin hi duki manen hian aum na hi ain naya kan thian dang te na hi chuan tlemina fal po wa fal deu ti chuan kan thian te na kan len zo nuwa chuan zandar som minute som ven na pe lang tia chuan man in lam theu pan chuan kan hodar le ta sang sang mai zandang ang bokin duki manen chuan kanin lampanga chuan kanin zui phei nak naka kumsom panga som progvel bor kani chhobe ta boka meizial hanzu ru te kha kan ching chhobe tran tua zanre ani to bok nen laitar aruka kapata kalak chua chu kalo akhio boka dukima chuan apa zial tur anuina azial loksa chu panga vel alo tham chuang boka chu zanre to lampanga chuan thamuang deuh mai chuan kanzu deuh dar mai kanin pan pheina la ya hian thinga siam cholbuk hi kongthlang lampanga hian awma chulai chu athim deuh rui mai bok nen mezial zugruk chu nuam kan te ve bok sia atu ka chuan ti turem emom lo bok nen mezial chu zukpa thut chol lok chu kan tumani kan tran masak ho chu kan zo trep to tia chuan thlang lampang kanin lo lampang atang chuan mi pakhat hi alo kal chho chut maya puitling an ni ti kan theta wangin kan mezial zuk te chu aron mu kan hlau sia kan nu le kan pa te ha hril vai zongin kan chak lo na samai don sia amu lo tu lampanga chuan kan nor hlum sok soka ti chuan milo mu be sei lo tak chung chuan alo thlen chho hun chu kan ngak taringot mai ni chu pa po chu aron chho zela helai kon hi achak lampang hi chu thalu tuk lo hian varanda light engan chit te chuan a en ve dewa aron chho zela chulai light engena achun na chin zone aron thlen chho chuan chumi chu kan lo en chianga makkati deuh mai chu pa chu kan khomi ni lo ti chu ka bo hre thei ngal ringot maya tin akal zong chuan alu chu abu deuh mut mai boka arum deuh huk mai bok duki ma chuan tute mi khwal nge le aron ti ve boka kan pahni ni chuan kan khomi ni lo ti chu kan hre chiang ani asam te chu lukhum war khumom po kan hre si lova awar deuh buk mai bok ama kha firuk a chuan aniam om lo ve tin kan soi du pakhat chu kan khuwa cheng bi kang the chuan khati hun lai khan firuk ling hi chu anom ve nge ya ma se khopui lampanga lekha zirin anom dei lai ni boxi tin tlangwal thalai an niya kan hriat ho hi chu pa la chu kumu palampang to ang kan ti boxi ya tunge moni reng le kan ti ya abiakero kan ngam chi abik lowa akal lai chu kan lo en reng ringot mai ni light engina achun lo chin po chu vanwara chuan a mu thui thei viau maya chu pa chu kan kholu lampang pan chhona biakin kon chhuwa chuan a chho zela kan la en zui reng ke ro chuan akal liam don to thowa baka kan khomi ni lo boka ka ti maya akal cholai chu en zui to lem lovin kan mezial alo kal chhowanga kan nor hlum tak chu katrana kalo kun lai takani duki mai ro chuan alo morning ei turani amak lu tu karema khilai pa khi akal lai kha boro ka tham ral ringot ania arom tia ka hanen chhobeya kanin kar kha metar somnga ain kanin hlat kher om love achak lampang alakal mabak na lai tur po hi kan lamut hui chhoviu mayania chutianga kallai alo bo to pringot mai chu amakati vengi mai abo lai takero chu ka han mu velem lo ti na ni chu
kong si ra te khian apeng lu tan ni lo mo ka tia duki mala chuan a teu lo maya akal lai kha ral ringu talom ati mo mai box si kawai don nge don lo phei zong thu thung na chu ka siam thiam chi lova aron chho lai kha kan thian tunin fit som thung ve lik dana khan kan lo thli rang sia akal chho zela ka mon hun bera kha chuan metar som nga vel chuan kanin hlat to me ka soi tong khan akal chho zel na tur kha thui tak kan la mulok the nia kal bo na hnon kha om lo hrim hrim bok kong pui chak lampang la kha ko bang sang pang hai takania thlang lampang la kha biakin ram mania amun ma vel kha an thlau phai thai e mai box si ke chuan a hlawero ka hlau hau lo nangin nuam lawero ka ti ve dewa duki ma chuan tiro thu to lo bang I phei mai teang amak e maya atitlat maya kero chuan thut chula du viu mai la ka thiam pain ampo lai alo mu kher bok nen a hlau deuh tla da wang chuan in lampanga chuan kan thian dun chuan kanin zui phei taringot mai ani hemi ba khi chu ke chuan ton kan ei zui vak lem lowa ma se helai kon chowa ko sang deuh chak katia khan puthra zuala te hanum thina zana hian puthra zuala mu theilo chu an tu ber hong hian thuthleng la chuaka zandar som pani vel harik to chuan tu ber lampanga dak chuak chung chuan mezial chu alo zuni o me chutiang mezial zuak khuwa alo chuan veng lai chuan ama kan huna lampanga tang bok khan kan mu pa ni nge tur chu alo kal chowe buk mai boka ani chuan tunge moni le aba han leng rei em ve ti pa chuan an kom thlang alo thlen cho hun chu alo chang ran ani o me a chung lampanga tanga moni boka alo en chiang em maya puthra zualan a soidanang hian kan da maya nge chupa chu asamte chu atruak vek moti mai tur hi nia aron kal chho bo mai chutiang ma samwar chu kan khomi pa kanom ka hringai box si lova tin chunglam panga tanga mu kani nangin apalian thalle ti po ka hria aron kal chho chu kanin among lampang aron nai chhota tia chuan akalpa chuan arum de ngut ni mai hian ka hria han biak mai chu ka tum lain local nai le photte se kalo tiril ruwa khoilam mi khwal nge mo tia kalo ngai chan ring lai chuan ka thut na zone alo thlen chho ma de chuan kong kha ruk aw mang maya alu dang hian abo zui tam mi mai ni chu boru ka tham ral than pa po ka hre chuang lo ka mu lai reng khan lak bo mak ang mai hian abo zui mak ringot mai ani ati ve bok hetiang lampang hi kan khuwa hian soi hi om kha de viu maya thingtlanga te hi chuan chiat kan to ni khuwa te hi chuan engemo han soi ran zo rit vel te engemo neu hi chu om veng e thina ma se ashinga rana mi pa ngai chi ani lo hanin lar vel hi chu hei bak hi chu hria chui om talem lo bok hemi chuma kan khuaron teilut veringot mai hi mi hring ani point kan hre chi lova an soidan chuan heng lai biakin mual vel hi kan khuwa an lo tan tira hi chuan ram hoi liam kon din an soi thina biakin te an han sakta ka hian ram hoi te po chuan an hlau ve ta an liam kon po chu an son ta ni ten an soi thin bok tin biakin an sakma hi chuan ramruak hian ni tok mai thina abul hnaya insa te ho po hian chunglai ramruak vela chuan zan rei to lampanga hian thom le engemo neu hi an lo hre fo to thina ni o me keini hunai ro hi chuan hria tur he tam ta lo khop maya ma se zan rei to lampanga chunglai mun han kal tlang chu tlangwal tak tak kan ni ve to hnuwa po hian anwa mero kati thei tak ngai lo wani Biakkimi te unau thiltawn mak cho he thil hi kan thianu Biakkimi hian anno panlaya an thiltawn hi asoi chuak ve zau thina apu dam lo athlan mu chung chang ania tun tuma hian min hrilang ang hian kan tar lang moyanga khominge ro hi chu katar lang lo moyange heti hun lai hi kumsang kha zakua somkua pariati chowel bor kha anita ome Biakkimi te hi heti hun lai hian kumriat kumka chowel bor an nia tuna hian kumsam thum panga tanga kumsam thum pasari inkar vel ni in ka hria akum takero ka hre chiang fak lo thung chuti ni chuan an thiltawn hin hi
somko paru ka tanga somko pare tin kar chu ani don shim ti na ni chu ngai thla kanom jok nan atong kamang hian kan dam yanga zan khat chu kapa hian zandar kuwa apel to hian kanau teinen hian kapatean achema ho sak chu atuk zinga amandu thut amang du don ti chu ahria chhuat thut awangin latur chuan kanu nau chu min tira keni unau chu sheril rutak chung chuan kan chuak ta tham mai heti hunlai hian current eng te hi tunlai ang hian ana thave lova bati hi kan rin pui berzok chu ni kapate te nena kanin in kar hi in hnat tuk chu ani lo nangin akong hi achuk chho ve a tin rante chua thin anani awangin kongte hi anrap chena sa thei ema zanthim noya chuan hantluk sual pal mai po thil hlo om takani thina ni heti lai hian kapu hi natna nau neu hi anei chho ve thina khuma hian amudeu chut mai thina cheram khoweng ten mian min puingai hian khopero chuan ala chaw chelo thunga kanu hian om deuh chot mai thina keipo tirwal kani ve to wangin in lampanga hian kanu chu ka che chok ve na sa to khop mai kapate te in chu kan han thlenga kapa chem chu kan han na anni chu ano mu trep to lo ni chem nen chuan kanu naw chuan kan ho thla engken kan nei than lova thlaeng chu kan ring thla top mai soita kang khan ran te kha chua thin anani awang khan kongte chu andai chena sa khop maya tin kongpui tha kan na nei lo shim bok kanin po kan hu phak ta tia chuan kong chak lampang kong peng thuam atang chuan mi pakhat hi aron chuk thla lol mai le ke chuan ka mu phat atang chuan kapu pian chu ang ka ti khop maya ma se ani chu kan chua do na po khan akhuma ama achak vaklu tuk to lo bok nen natna neu ne anei ve bok nen chuak pe lovin amu hil dai to ti la chu ka hre chiang ro pui mai si kan chuk thla zela kon zau lai chin kan thlen thla ka chuan a pian zia vel chu hairu lovin kapu nge ni ti ka hria ke ro chuan eng ma ka soilem no ma se kanau no pang a ti taka thu han thup tri tret kha nei ve vak lem hek lo le au biak khu apu ni rovem ni aron ti chuak hlol maya ke chuan chan mai na chang po ka hrelo ni lowang kan kom thlang pa ni don khu atim katim ya a chan chu tianga midang ka pu mongot lo zongin ani no pang a chuan kapa hria ta asoi chuak mai don si ya tin kapu ni ti la chu ka hria chiang ro pui mai si kana wina apu ni loem ni aron ti leta ka phei chuan keima chuan danglam hi kati mai kamur chuai maya ka sapu pup mai bok ka hlawem maya amai ro chu kan ho lo zongin kholaya handin thlaiwar thak thu hek su le chupa po chu chuk thla ve zela tlema athim lai thlanglam panga kol thei bukina kongpui ran hlian lai zon a thlen ta ga chuan akal chuak le omang reng chu muzui tur chu om talovani ka hlau deuh wang khan kanau chu ka kal chapui ngam bok si lova thlangnam panga chuan arel rubo ta nge po ka hrebik lo amai ro chu putar le ngal zanthim noya eng poking lovin mi huana alu duk chu karing chi bok si lo chulai abo de na zon kan thlen thla ka phei chuan ke chuan thlangnam pang chu amel po kamel ngam lova kanau chuan a thlek dak thung ke chuan hoi su kalmai mai ro in chuyange khati de lura chak deuh takin heta tang hi chuan kanau chu ka kalpui ta dor mai ni in chung chu kan zuk thlenga kanu chu lo mu to a kapai ro chu tapkuna chuan meilum ai pain kanu nau chu min lo la nga ka chem chu kan pe ya jingkara an chhuado na wangin an tat le soka kanau chuan apa apu khi ta kan mu sin ati taro mai ni chu kapa chuan phok deuh mai hian mi chu aron mel zok maya ati ve mai ni kha kom thlang putar ni yang kati taringot maya kapa chuan vamuro soilo lo an soi ngai lo atia kanau nen chuan kan khum lampanga chuan muturin kanin zui phei ta nak mai ani hei chau lo po hi kapu thla hi ke chuan ka mu fo thina amai ro chu ara pumang zong hian ain lan ngai lem lo thung nikhat chu kan chuk to hona chuan kanuin an tramte ha the ve wangin
chung an ramriak te chu kan suata kanu chuan chutianga an ram kan su zo trep to tia chuan kan kum thlang nuina bete chi ka pe yang che ati kha hre chuak thuta in lampanga chuan lo mai thei tura china du ve boka bangin ani lampanga chuan achuk thazui tamaya keima chuan kan suat ma bak chu kalo suat char chara keima chawin kan huana chuan kom ti na ni chu kanin thlang lampanga hian leikapui angreng deuh hian pona han chuan kai theina tur hian kapain ado kanga chulai tang chuan kapu odik tak mai chuan kimte engei tia kha aron tia ke chuan phok sa mai hian ka hoi chuak chowa a chan chu kapu chu thopo tho chuak thei do lo amut muna zun le ek po thiar sak ngai ni to sia a tho chualo na chu thlani thlathum la yani to ome mak chu ka ti khop maya e pu ilo tho chuak pe lo ka tia engtin min chang lo chuan in chunga chuan alut le taringot mai ni a nu deuh loka chuan kanu po chu aron thleng chho ve le moya kanu bula chuan nu apuin khilai leika tang khen mi ron awa aron tha chuak viu ni anga ka tiringot maya ani chuan oyom lo lo ni chua mi kanin chunga tanga ron leng lutin ron aw chenga ipu mo hiti mai mai ni chu min tia kela khan aw chau hrelovin a mel thleng mai khan ka han mu chiang ro pui mai sia a mai ro chu pu te thla mu thu han soi chiam kha thil nu mani si lowa ka soi zui talem lowani ka lo an ram chu kan suat zowa kanu chuan asir kwal zai zai a khan lamtan vel zela khan bete hi khalama khan lo tu ve ro min tia bisom vel bak tu angai don lo wangin ka tu chho sok soka ti chuan kan tu zwa chuan huan kong khar te chu kan khara kan chho ta ni in chung kan han lu chu kapula chu athi lo ani maya a chaw to em maya akhuma chuan alomuzang thal duai mai boxi amma lu khan harawang thapa ngai ta khan kaming nge mai khan mi kharon outlet mai boxi ya amakkatia a hlavero ka hlalu tuksan lem lo thung hemi nuwa hi chuan ka rei lo te a chuan kapu chuan min boral san zui ta mai boka ke tak hi chuan thiltawn hi kanei zui ta lem lo thung amai ro chu kanin riak te zana leng rei deuh kanin ron chuang kai tlai deuh te hi chuan kan varanda vela anilum aina thina chuan zan rei to lampanga an ron ho hian kapu chu in chunga alu chi ate achang le in hnoi lampanga varanda tanga achuk thla te chu an lo mu fo thina ni ome hetiang thil neunu hi chu soi hi hatam thina then khat hi chuan an phua bel po ani theyanga ma se ke chuan atam zo hi chuan phua bel lovin an mu tak tak hi karing thlap bokani